ole Thawnthu ngaihnawm tak ngai thaliang o amasa in kan channel te min ngai hlut saka kan Thawnthu chiar te min lo ngai thlak sak thin tu zong te chunga thinlung takin lom thu kan soya he channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe sak ve sham turin karon ngen chea like le comment pe konga te a link share dar konga te thei to pa tran min lo lak pui turin I khongai na thinlung takin karon ngen ani HARSATNA KARA HMANGAIHNA Ziaktu Nunu-i li limtei kador kal tur min lo ti din pa in katu lo chung kai dor mai mun re lai deuh kan thlen chuan nang hian min kalsan thei lawang aron tingala engwangin nge ka thei lawang kalsan tu chakhan min ti ani lom ni enga tinge tu na ka thei lo thu min sil le ta ti in kalo chang let ve lara ma se ka thu soi ve te chuan a thin rim na ati zual nge turani ka ngonga min rek chung chuan kata ini lo chuan tu ta ma ini hi kaphal thei ngai lawang pasal inei ani po in kati buai zel thawang che ti in min thla ve le ta shama min thla le rual chuan ka ngong chu dom vong in thok kala shoka karil ru chu anangai mai hetiang mi hi ani kaloring ngai lo sim kamit tui chu siat lo karin kabianga alo luang ngia ya zan thim lai ma ni se je fa chuan kamit tui atla ani ti a hre thei ani nge yang kati palani ti pa in min ron kwa chu atuma ma se ke chuan lo nam sonin min hnai to su ti pa in ka kalsan ta daya je fa chu aru ani ti ka sia keima awanga ru ani ti po ka sia ma se ka huwa ani ka hotak zet jeff nen kanin ton dan hi film ang mai hi ni in ka sia kanu nen Mumbai atangin aizo lama in beng bel to turin kan ho a kanu hi nurse ni in ana hi aizo lama tho chun zom adu to awanga aizo lama ho le ta po hi kan ni ke hi no pangte kani atangin Mumbai a omle seilian kani a tuna hian kumsom pakua kani a pol som pakhat result ka ngak me kani chutia airport a kan omlai chuan kanu chuan phone mangmol molin ole kan lo chua kang pon lama khan min lo ngak mai ro ti le phone da chu arwala kanu chuan pon a soni unau pa in min nga kania kalang le ti in pon kan chuak chu kar pakhat hi kan bula chuan aron ding takin kar atang chuan mi pakhat hi lo chuakin kan thomno te chu kar hnung lama chuan da lut ngal mola ma se ke chuan chu mi palian lam ngau ve tak khape phir atong zong poa biang sum lo lang le kal mai thin chu kalo en renga kami padu chi tak ani ti in kaphun chuak sak mai kanu chuan min ron hok ze pa in engthil nge mo I ngei tu vung le kara hian lut wat te min ron ti a keipo chu har chuak zokin engma soi chuang lo chuan car front seat lama chuan kathulut ve nol mai je fa chuan min ron en hu pa hian kanitei so thut tir jok ta che nang chu nu lai ni kha min ti a keipo chu in ngei tu har thutin kara tanga chuale mai ka tum chu kanu chuan poilo thumai te airport a hian ka du aya rei ka om to in thlen thui ka du zo jeff enga vak ma ngai du su kal to zo kang u alo ti a jeffan min ti dan ka ngai tu chuan ka sak thar le nge mai ti chuan airport atang chuan kan chuaka kanu le jeff chu an ti a ma se ke chu soi tur ka riat ve te chiam lo wangin earphone in hla ka lo ngai thata zo ka soi le talokila kanu le jeff pa hi u naw an ni a kanu hi ano pang zo kani kanu le putia hi no pang an ni lain kapi le puten car accident in an boral sana ti chuan putia hian kapu company chu en kol chun jamin tuna chuan company lian le hloting ber pol tia soi thei ani ve to putia ming hi lalrin oma ani a kanu tei hi du saki ani kanu hi lalhlim pui ani thung tin ke hi jeni lalom sangi kani kapa hian kapian ve ma in min boral sana kumni mi vel kan in kanu hian nurse na thokin Mumbai lama min kalpui ta ani jeff po in pol som pakhat result chu anga ve me khi alo ni a ke a in kum khatin a upa a ma se
ka u ti ai chuan Jeff tia au khan nuam ka ti zawk hun le ni te aliam zela ai zola po thakhat chuang kan lo om ve le tareng mai kanu po in a hnangai nurse na chu a thok zom le to a kanu tei po in kan in bul loka thomhnaw dawr nei ve a chuta chuan ni tin akal ve thin keile Jeff a chi a hi ina kan om thina engemaw changa hanin ton fu chang hi chuan a jam om ve thin khop mai ke hian ka u nau pa Jeff a hi ka du ani ti hi ka hria ma se ti lan lo shram shram ro chu ka tum ve na sa thin le hun aliama kan exam result te po aron chuak ve ta ke chu first division a passin kanu po ahlim ve hle maya Jeff po chu a pass ve boka kan chung ku chu kan hlim tlang dar dar hle mai thakhat dang avei le me chuan tu khat chu class kal turin tuk thuan ei kham chuan ka in siam ve malmala ka school uniform chu in me ka in ti ve hle ka sam chu ka ngong vu phak tok chia soyani a makeup po a mingin tlem ka mang ve bok chutia class kal tura ka in siam zo room atanga ka chuak chu Jeff po chu alowin pei fel man der to a Jeff nen kan school luna ain an thawa wangin ka patea chuan in pani in phur mei ru atia ti chuan bike in kan school lampan chuan kan in phur chuak ta a ma se kong tuanin voi khat ma kanin pe mi alo school kan thlenga mi te chuan min lo en du nge mai Jeff la chu min ngei sak lo ti riat tak hian a thian te bula min kalsan dai le ngal ma se kan class ka valu don chuan mi pa pakhat nen hian kong khara chuan kanin su chor maya ke phei chu ka lu trep nge nge ma se chu pa chuan ka ti pal lutuk kalo man mo te wani ti pa chuan min ron ena ke chuan a ho lutuk ke po kalo man mo te watin ni ti pa chuan kanui se ya ti chuan classroom a chuan lutin tar hnung lama thutna ola chuan ka thu ve mai boka ka hnung lama tanga min kheu tu anoma wangin ka hoile thuaya ni chin loka kong khar bula kain sut pui pa kha alo ni a ka ming chu Davida ania nang ve nge ming ti pa chuan min lo nui sen sena ka ming chu Jenny ania ka lo ti thave mai boka ti chuan kan ti ve luama rin ai takin Davida chu alo tong du ve phian mai kompo anom nge karing chuti lai chuan Jeff ale a thian te pani chu anon in zui ve me boka class tan hun alo ni a kan class teacher chu ron lutin in mail sheet ti na te kan na ya Jeff a thian te chu zuala le ram te an ni class te kan la a break alo ni chuan country na Davida nen chuan kanin zui lu ta mi te chuan min lo en du viau mai kalai lek zo kani kan thil ei tur te chu kan or dara tui ti takin puar takin kan ei ta a chutia kan ei zo kan chuak le tur chu Jeff te chol ve tur lo lut chu a in ruala kalo en renga ma se ani chuan min en ve lem lo thung mei chi ho po chuan an ron en deuh thap hian ka hria ni e hairual ani lo Jeff a hi a chelo e mani ani telin Jeff ka du na chu azual zela ma se Jeff hian min du ve mel po apuchi alo Jeff hi chuan mei chelam hi angai sak vak lo ni in ka se thin in khata kan cheng du na ma se kanin bekhat viau thung ma se a mel ka mureng thei hi kalom ve em thin tho a chang chuan min lo en ve le vung thin hian ka se thin ani ne na cho kan ei rual thei thin dingot po hi kalom em ani Davida nen chuan ni tin class kal dun la in mu fo tanana na chu kanin po in kanin ko ngai ve to viau chuan ka hria kanin a po aron leng lut ve fo to ani kan school a chuan min lo du der tu te po khatong ve nuala ma se tu ma chu be seina ka siam sak ngai lo thung a chan po Jeff hi ka tu ema wang hian tu ma hi ka ngai tu a thei lo ani ber mai ma se ani ve chuan en po min en ve ngai si lo mei chedang bula anu email ka mu chang ka hian ka lo na le vong thina ka mit tui po atlangun viau mai Davida hi om lo se chuan kamol pho viau to mai thei ani hun le ni te aliam zela bar tha kan chuang kaya Christmas po kan nei le to kher mai Davida nen po kan la in kom tluang chho zela Christmas lo thleng tur po kan ngak lel to hle Jeff nen po kanin po ve to viau chuan ka hria
ma se in chunga ba kanin bengai lawa school lama chuan min bengai mi alo thung ma se poi ka ti em to lo in chunga thataka min biak chuan ka du tokin ka hlim pha ve em thawani ni khat chu jefanen kan pani chawin ina kan oma kei chuan tv ka en mai maya jefa chuan phone a khoi thung chutia kan ngoi dun wang lai chuan jefa chuan david anen hian in ngai zong em ni ti in min zo thuta kei chuan ngai zong lave tinge kalo ti thuaya engma ani lo in ngai zong in an em thina ka zot mai che ania bial pa te nei sim em ti in bin zot le a nei chi alo ma se tuwe madu deuh chu ka nei ve ma se ani chuan ka du ani ti po en hre chuang lo nui chung hian ka lo ti saka ani tak chu mole chu imi padu pa chu ni avancha om ve ati chuan kei chuan zak deuh chung in sum taksi le fiam thu ti tak deuh hian i lo ni reng mai thei sin tunge ria aru khian ka lo du reng mai thei chia tia za thei lo chua chung le nui du mi lo chuan ka ti ta phong maya chuta jefa chu kabula lo thu phain iti tak takem ati thuaya kei chuan tinge i hrecha viewem ni ka ti chuan hrecha lutuk ti in min changa engwanga hrecha ve viau nge mo ani angle min lo du ve reng te hi ani thei mai angem ti ngei tu pa chuan ka chan dan tur chu ka lo ngei tu daya apoi lo in puang vek lo ang min lo du ve te po ani mai thei sin ka ti a chu ti lai chuan jefa chuan min silte min du ami aron ti ve le a kei po chuan kalu bu zau pa hian ka du che ka ti zoi ta sapa chu tia ka chan ta ka chuan jefa mela makti na le hlim na lo lang chuak kha ka thei hil thei lo min ron ki zeu pa hian kei pon ka du che aron ti ve a ka thu hriat chuan min vati hlim te lul ti chuan huna liama Christmas alo thlenga chu hun pui lo thleng chuan ka hlim na hi ati zual tak zet ani kami palo du thin mai chu ka bula thu in ka kut chu a khom lum wanga ka zirlai te pathian zara ka pa sani chuan akum le a kan college kalna tur te soi du nin kan ti ve na sa hle chu ti chuan kum thar alo hera chuaka pol som pani chu thataka pasin college lut turin kain phua cha ve tran me ka jefanen po chuan college khata kan kal dun don ani david anen po kan college kalna turain ang ve bok college kan lu ma kar khat vela chuan jefanen chuan kan leng tunin kan hlim dun hle a zana ta hian arukin karuma aron riak ve fo ma se in kis le in kwa bak chu engma thil dang kan tingai lo thung kan college lu alo huna jingma taka thawin kain bol vai vara ka thom hak tu te chu en felin tuk pum chuan ka buai hi ani ber mai ka duang thala ka in siam meu chuan tuk thuan ai alo hun der to ti chuan tuk thuan ai tura ka va phei chu jefa chuan min lo en ngun nge mai ka lai che man tre pani chote kan ai kham chuan college kal turin kan chuak ngala iwa chelo ve ti pa in ka bianga min ron chuk zeu kei po chuan nui deuh sup pa hian nang po i chelo hle mai ka lo ti ve a ti chuan bike te startin kan college tur lampan chuan kan in phur le ta kong laka chuan jefa chuan ler lo tur i hria em kabula char omang che mi patang mel phal ani lawania ti pa chuan aron hoile jewa kei chuan rang takin ole i thu vekalom boss ka lo ti ve maya kan nui dun ara kan college kalna tur kan vathlen chuan mi po an lo tam ngei mai ka phone chu aron riral rala phone ka en chuan davita alo ni a ka pick up thuaya khoya nge yom college thleng to em aron ti a kei chon thleng to e nang zo ka ti chuan kei po karon thleng deuh chia kan class tura lo omro karon kalang ti pa in phone chu ada ngala jefanen chuan kan room tur chu kan zong kuala reilo te a kan move mai bok room kan lut chu min lo en du hlom nge mai jefa chuan ka kut avon na chu a thla du bok si lo ka zak lutuk chu ka biang po asen vek to hialin ka ria sit nung bera chuan kan thu dun taran mai le
rei vak lawa chuan David po aron luta kabula chuan aron thu ve mai bok Jeff hian David an nen kanin kom ngai zia asia thik en po in a en to lo that takin thian ang mai in a kom zui ve mai bok ani ti chuan college po kan kal zui ve zela hlim po ka hlim hle ni tinin kami pa mangai le du nen college kan kal du na kan subject lak po ain ang boka kan dun thei renga hei ba ka hlim le na tur chuang nei hian kain se to mol lo ani hun le ni aliam zela college po kumchan ve don chu kan kal le tareng mai je fanen kanin kara buaina kan nei ngai lo lim taka hun kan man lai chuan buaina chum dum chu kan chunga aron zam chuak chanta tu khat kanu in miron kai thau chuan je fane ka khuma kan mulai chu miron fu ta hlau mai keini la engma shelavin tui takin kan lo mu hil boxi kanu chuan thin rim takin lan lom sa eng thil nge in ti hi aron ti ta thata tho phang po om lo hian ka thungil ngal ot mai kanu mela thin rim na chu ka mu mai hau lo I nu ka ti man chia ka biang chu aron ri ngal thok mai ka mit tui chu ka dang man lo ka bianga aron luang ngiai mai a chan chu kanu hian voi khat ma kut min na thak ngai lo wang ani kan thom chu pate tanu pa pon an lo sia ruma an ron lut ngal thuaya an ni po chuan mak an tinge mai je fanen chuan min en tlok mai ani chutia engma soilowa kan ngoi thap lai chuan pate chu ron tong chuak ve in heng thil kan mu te hi enge a omzia nangni pani hi chu unau in ni hi enga tinge hetiang lam hoi zonga in om dun tak mai aron ti zoi sapa chan ngai na reng ka shelo hoi po ka hoi chuak ngam to lo je fa chuan pa jeni hi ka hmanga yani khonga in kanin kophi min phal sak ro u atia ma se pate le kanu mela chuan thin rim na chau ka mu nutei ro chuan poi ati in min leinat mel tak zet ani lan lom sang izak chaina nge hetianga om tur hian ka en kol ngai lo che yom dan hi midangin an ri ani vai chuan pon po kan chuak ngam to don em ni kanu chuan aron tia nu katipal ma se uche fa hi ka hmanga yani keipo hian hetianga omlo tur hian ka beina sa ma se ka theilo ani nu kati pal tak zetani kati zoi sapa chuta nang mijak theilo hi khoimo kan that lo te ang che pa tel lawin harsatakin kan kol sei lian cha hetiang hian mo min rul le ti tum ti pa a min ron ben atum chu je fa chu ka ma a alo om thutin je fa mai chu ari thlop mai nite khonga in hetiang hian omlo sam ro I thin rim na I ri thadu ani chuan keima hian ri thlamai ro jeni chu khoi to lo sam ro aron ti a nutei chuan du tok to ro that takin soi hawang u aron ti chuak ve ta hlola putia chu odam tak ma se chang fek fok tak si hian inin kar hi ti to nga lang cheu chuan thudang soi tu ra om to lo ti pa in karu matang chuan a chuak zui ta nga la kanu le nutei poin an zui chuak ve nga la hetiang hian thil chu ala thlen karing sa shima ma se hetiang anga rang le ma a an ria te lo kaloring ngai lo kamit tui chu aron tla zung mai je fa chuan min kuwa engkim athale vek mayang hetiang ni chu alo la thlen karing sa ani kha kanin ti chaka tuar chhel taka kan om hi anga yani ti pa chuan kanung chu achul hewa ka tra chu achuak zuan sau thung si kan buaina ton chuan kanun chu atingwai zawa chopo ka I tui theimol lo ma se je fa hmuah chuan ka in ti hlim lui sam hi ani ber kanu chuan pate hne ne jeni hi mundanga ka da mai hi atha in ka ria ani lo chuan anni pani hi anin then thei lawang in khata cheng dun le in mu thei renga om chu an tan po in then a har sadon e mai mundanga college kaltir mai ka du ani za na tamjok po kan pumpel thei ma na ani lo chuan kho eng po kan hungam to na kanu in ati lai chu ka ria a an thu soi vel chu ka lo ngai thla ve reng ti an hre si lo nia ma se
mei chia ma ni chawa mundanga chu a thadon emni kapate chuan atia ka u angai to lo tura be sayang Mumbai lama thon thlak le mai hi kaloril ruka a seilen na ani boka ke chuan ka ngai tu san lo kanu chuan atia kapate athung chuan Jenny hian Mumbai lama kir le chu adu iring reng emni ati chuan kanu chuan adu emo du lo emo akal thau anga yani thalea akal na tur flight ticket po kabuk vekto naktu khowara Jenny po ka sei muang kanu chuan atia ngai thak zom chu du te maila ka ngai tha zom ngam thot lo ani ruma lutin khuma chuan ka thu noka kamit tui lo luang chuak chu kadang boi peilo ani na ang chuan alo luang chuak ngia ya je fa hne na engtin nge ka soita kang atel lavin engtin nge ka om thayang le ngei tua po ka ngei tua ngam lo hi ani tok mai atuk jing khuwa alo var chuan kanu chuan tuk chuan ei lai chuan nimin lama pate ne na an thil sei chu min silta a ma se ke ai ma in je fa chuan arem ti mel lo zo engwang ma in Jenny hi hundanga a om lawang in kaltir ai chuan kan pahnih hian in atang hian kan chuak jok mayang aron ti ta piap mai ma se kanu chuan Jenny ani hne na ikal lui ani chuan kathilai mel hi mu nge anga yang ti hi riang che ti pa chuan a thau nga la kar khat danga veile meu chuan je fanen po kan la injui ve zel thawa ma se Mumbai lama ka kalchu alo hundon tareng mai je fanen chuan om san chu kan huam lo tak zet ani ma se kanu thu hnia le ro kangam si lo ril ru chu aboi thei viau mai ma se je phane na chuan lantire ro kangam ngang lo ani ka kalni tur chu ni khachin abak to kanu chuan ka thom hno te chu min pek sak diam to a ka phone chu ari ral mai ka han en nak chuan je fa alo ni ka chang fata pona ron chuak ro ti le phone off chu arwal nga la ke po chuan kanu hne na engma soilo chuan ka chuak ve mi mai boka pon ka va chuak chu eng thil nge iti min kal san do namo ikalani chuan kanin kar ya top ngale ni mai je fa chuan ati a min lo ngak thei mai lowem ni kanu thu hi kanil thei lawani kati chuan chu in then chu idu jok iti na emni je fa chuan ati le a ai then che hi ka du lo ma se kanu ril runalai mel mu ka du lo watin ni kati a je fa chuan ole atha e I chan na chu ka she thiame tu na tang chuan kan pani inkar chu atop to thatak le hlim takin omang che atia min kal santa ani cheldin chu ka du ma se ka thei lo ani engtin nge khatianga ol sam tak khan kanin kar hi iti top me thei jok le reilo te talpo min ngak thei lo mo eng ang mangai na nge min lo hlan ve khanita ang le ikianga oma hun man te hi ka thlahel lo bi kani lo wasin hetianga ol sama kan top hi karing ngai lo tia phun pa sepin kamit tui lo luang chu ka sruwa karum kalu le chuan kanu chu alo om to lo hemizan hian tleiwa thakin ka trap titi ani khuwa alo vara man mo mi alavin ka insiam ve mal ka insiam zau ru matanga ka chuak chu kanu in min lo ngak ran to atop nan ti in je farum lam chu ka hoi pheile shama ma se ka be se angin je fa chu mu tura om lo ril runa tak chuan airport lampan chuan kan chuak ta ani ti chuan keipo ril runa tak chung chuan Mumbai lam chu kapan vele ta dik taka soi chuan ka du thlanna siam hi keipo hian tha chu ka ti lo ma se kanu ril runa mele ro in harsa ka ti ema wagin kanu thu ka hnial ngam lo mai zo kani mangai kanai ve na masaber ani a hlimpo kha ka hlim ve manasin ma se keini pani ero chu in kop turwa khuanu in arwat kan ni lo po ani ange hunaliam zela Mumbai kau matang pon thani chu alo liam vele tareng mai keima in kalua college po kakal tan tabok ma se ka khua aharin je fachu kangai thei ema ma se voi khatte ma min ron bengai lo thung
zantin ama awangin katrap zia atel lawa hun manchu harsa katitak zetani tiang hian kalau mangayang ti hi keipo hian karing ngai lo college po chu nuam kati chautan le to viawa ma se ama angin thian ka kom tam to lova mania hinwam kati to jok kami zo puite po ve thau ma se kanin kom tam lem lo achan po mania oma ngai tu na kom kha nuam kati wang zo kani je fachuan voi khatal min ron biak takin ti in ka phone chu ka ende ureng thina kalau be sei sang mama ani karing college po ni tin ka kalve thina mi patang min du der tu po katong nem ve viau to ma se je fa hian min la ron biak hi rinna kala nei ve tla ta wangin tu ma ka chang let ngai lo thung kanu ne na tagin je fa chuan zu in a ching ti ka sia a chan po keima wang ani karing ve mi bok voi tam tak kol katuma ma se min block ani karing ka kol tang thei ngai lo David ne na tangin je fa chan chin then khat chu ka se ve thin ma se ani po in tam tak ero a se lo thung kum ni aloral vele meu chuan je fa pon bial nu anei ti ka seta ka sia tan tira karil runa zia kha tu ma hian an che thiam ve phakin ka ring lo ti chuan ril runa le she om ti takin hun chu ka mang chho ve bek zela college po ka kal to lo ma ni in chom ka du ve awangin restaurant a na te ka thok ve lop lopa chuta chuan ka mi zo pui mi pa pakhat thi a thok ve a ani chu jacoba ani a me la tha a vun po a ngau bok ama chuan soisel na tur om lo hi ani top mai kan tho pui nam dang ho po in tha anti in an start hei mani kan pani chuan mi zo ni ve ta chu kanin kom chawa kan na tho na kan in mu ba ka phone atangin kanin bereng bok thin ti chuan kanin sia ta tanga thathum aral le meu chuan jacob chuan min du thu chu min thil ve ta hlol mai keipo in tha kalauti ril ru ve fo thin ani awangin kanin ngai zong dun tange a je fa chu thei hnil lo mai la malam pan ka ngai ani ti in sil chopin malam panin ke chu ka pen ve tanta ani ma se hetianga jacopanen kanin ngei zon nu po hian je fa chu kalangai thin hle ani jacopa chuan naktu katan na chol dilila a thei chuan inde tang miang pa ngai te wa inde na hun kan na nei mi lo atia ole anuam via wang chu ma se khoi huna kal ngei du reng renga gateway of mumbai lama te kan kalanga chuan sanjay national park po kalamulawa kalkadu bok nang vele khoi huna kal nge idu kaldu na dang kanai san lo kal idu na chuan kalang ole naktu ka chuan kalau lamang che ole iti te chuan ni mai alom kalau ti fara ti chuan chol kan dil po chu min lo phal sak boka kan lom tun nge mai zanria po pon lama zakopanen kan ei du na ka in luat thleng min thla le thlap nuwa a ho ve nga la ti chuan zan alo rei tak deuh chuan keima chawa ka om ta chu ka khua a har le nge mai je fa chu ka nga yani ma se ani nen chuan kanin kar en kim chu a to si khua alo vara ka thom hak tur zongin ka buai nge mai tuk pum chu ka buai ani deuh ber dar som vela chuan jacoba chuan min ron suaya kan len tumna lam chu kan pan tawang wanga soile lok ta ila jacoba te chung kwa hi mumbai ya imbeng belta hi anlo ni a jacoba pa hi bank manager ni in anu po in zirtir tu na athok ve mek bok ani ti chuan kan len na mun tur kan thlan chuan thla te kan la tu na kan nui ve na sange mai chutia kan chuak dun chu nuam po kan ti in ni danga boruak kalaton ngai lo sang te katonga kahlim hle ani kan hole meu chuan zandar somvel alo rider to a hun le ni aliam zela jacopanen po chuan kum khat don karin zui vele tareng mai ma se ka hmanga yem ti ero chu ka shelo ka du ani ti chu ka she chiang ma se
ka hmangai le hmangai lo ero chu ka hre chiang thei lo thung ani ka phone ri ral awang chuan ka har hlol maya ka han en chuan kanu alo ni Mumbai ko matang hian kanu hi ka bekhat em maya min lo kol chang po in ka chan lo hi atam zo ka ni nge yang ka phone chu ka en wanga voi ni don chu aron kol non toang ato pa chuan ka chang ve ta sama hello nu boite tinge phone iwal har ve nia nu kalamu alom phone ri ka sheve chi a ani engtika lo ho nge itum ka she thai mai ri lo boite lo ho to ro kangai to lutuk che Christmas dona kalo ho ve to dona lom ole a thalu tuke nu ani phot o na a ka kalanga ya ole ani phot le kanin bezo chu ka thok thai kum thum don chu ka ho to lo ani jefa mu ka hre wang ringot le ngalin ni engtin nge min thei hil ngal mai thei le kanin then nu rei lo te a bial nu dang anei ngal thei mai ania na ngai tu lo hi a himber keipo chuan restaurant a thopa chuan hadang thobel tur chu ka zong ve reng boka ka du ber chu ka hriat reng na atanga jefane na hun kan lo man dun to na te kha nore ve khi ka du berani jacob bula hian hlim ve thin viau maila eng thilemo kim lo hi a om tlat thin jefa kianga ka om kha chuan eng kim hi soi sel bo ani top mai ka wahan ngai tak che nang chu ka tel lowin hlim te in ileng to anga kan pahnia hun hlim om tak kan man dun zong te kha thei ngil vek theila heng karil runat na te hian min tina in min ti cha ngoi thin ani hlim takin mi te zinga hlimin nui ve thin maila itel ve si lo chuan eng ma hi a hlim om tak thei lo ani jeff tinge nang kher ka lo hmangai chele heti lai me khian je ve thung chuan anun chu zulama tuanin anun chu thak dang lam ta vek mai anu le pa tak ngial po in ti ngai na an hre to lo je fanu chuan apasal kianga chuan engkim hi nangma wang veka thleng ani hi kan fa panai chun nun hi iti chiat sak vekta ani hi ati fonga apasal soitu hrelo chu akun ngoi mai ani a in thiam thei mol lo in mangai em de chu a then sanga ma se a fa panun ati chiat sak jok si je fa chu college kal turin ni tin chu kal chuak ve reng thin ma se a college kal a in a kal lo tum hi atam jok hial o me zeni chu nga in biak chak le thin ma se ama nge in anin kar ati top si a va biak masak kha atlom thak ati ani Mumbai kaldon khan shreng ma se akal tur en liam ai chuan room chunga om kha thlang jok lo thei lowari room atanga achuak ani chuan akal kharem ati thei don si lawa rilu na tak chungin hun le ni chu chiar liam ve hi ani ringot mai zeni athai ngil thei nan ti in nula han kop ve lop thin ma se zeni lo chuan athin lung alu athai mol si lo ako harna te chu thei ngila du wangin zulama chuan atruan tawak mai hi alo ni a zeni in bialpa anei ti davita hnen atanga a hriat ni phei kha chuan apuak ke lo chau hi ani ber mai mu achaka ma se a thei si lo biak te chu chak ve viau thin ma se engkim ti top tu chu ama ani ti ain hriat na chuan in thiam lo na nei tirin belavin a om pha le thin si aruya piang la hian apa le ani hnena chuan zeni nena anin kop rem ti sak tur hian adil zia le ngala ani po chuan afanu le jefa in mangai je chu hria in aruk tak chuan akhongai tak zet to ani ma se a unau pa nena atira an thutluk na ani awang chuan a u in rem ati lo chuan phalna pe kero atum bo lo thung a unau pa mi zia a hre chianga ai kati to chuan ai ani top mai thil dang chuan lam sia bangai lo ti burang chi kha ani ve tlat ani ni kha chu jeff chu rui lavina om ve a chu mini chu rem changa mangin pidu saki chuan afa panena chuan
boya hetianga inun imang zel ani chuan zeni hian engtin nge angayang inena lo let le po du po ni se hetianga i om ti asia ani chuan inena lo kir le chu adu mi alawang anu chuan atita a in ngei tu amuk ti hriat tak hian jeff chuan hnuailam chu amel wanga engma asoi to don lawemo ti tur om vela chuan lo tong chuakin kalau ngei tu ngai mi alo kavan a tak nu engtin nge kalau ngei tu alo thei jok le ma se ani chu hun tanga a om dei to boxi a ati hnual raya zeni chu Christmas mangin aron ho dona lom boya ati a Jefan zeni lo ho tur thu a hriat chuan a hlim tak zeta ma se a hma ang khan an hlim dun le thei angem ti te chu angai tu kai lo thei lo ani in then ro chuak tu po ama nge ani boxi a aril ru chu in sual boy ve na satak chu ani ma se zeni lo kir le tur thu a hriat na chuan hlimna na satak asiam sak ve thau boxi eng po thleng se zeni chu kaltir le chu atum to lo hrim hrim ani po chuan anun dan chu thak danglam ve zelin zu po chu a in ngai to meu lo zeni chu akha to khian message te athon thina ma se chan let na ero chu adong ngai lo thung ma se beidonero atum san chuang lo thung tlai khat chu za thei lo chu in avakol ve ta thora achang to don lawemo ati hnuwa hello mi pa hian alo ti a jeff chuan mak ati hle mai Jenny phone mi pa in alo chang dei chu angai na a shelo tak zetani chutia angoi reng tak sia chuan le lama tang bok chuan lo ngak lok mai ro Jenny chuan buala a zo trep ti le Jenny o ngei mai chuan tunge a ati ri chu a shezui nga la a chan po a hriat thiam si lo hian a thin lung chu ana zok thei khoimo phone chu min lo pete Jenny in ati ri chu a hrengal zat bok hello zeni chuan atia ma se jeff chuan chan let mai na chang a shelo le lama tang bok chuan eng thil le motal soite jeff ani lo chuan ka da mai don ania aron ti ta ka chuan a o chu han then kar pa hian idam thin mo ka ngai thei lutuk che dam chu dam ani mai ye tinge voi khatal po min biak itum ve ngai lo katum lo po ani lo ma se inuna midang ilalut ngal mai boxi a current boy du talo mai che ani kha min ngai ve ngai mi lawem ni ka ngai thin lutuk che ma se tu na chuan in kop thei kan ni to lo jeff biel pa kan ai to ani ka sia lom ma se itel lawanun man tum hi chu ma ni in sem na mai ani thei ngil che tumin zulama ka chuana ma se karui chung chia hi nang ka hriat reng na ta ka da bo thei hun chung je om chun ani ka kaltir ni atang che khan kanun hi khwar na le nat na hli rin min tlak buak ani hi Jenny khongain bultan thaleang o reife angoi hnu chuan kati palani jeff kanin kar eng kim chu ato vekto ti le phone off chu arwang ngala Jenny chuan a om chu dom hal vong vongin amit tui chu adang zo lo hi ani ber mai jacob chuan lo ko thua in I tha em tunge a tinge tianga I om na in a yem ni atinghal sok soka ma se Jenny tan chuan a tra di chuak zol tu mai chau ani thung reife a tra hnu chuan zoi fia kak si hian jacob ani kha kami pa lo mangai em thin kha ani min se thiam ro alaka karel ruput dana la danglam lawani ti kasafia chi ani kalau la mangai rengani kati pal tak zetani tapchung chuan kati a jacoparel runa men mu chu sheom kati ma se alaka ka in thiam thei ngang lo awangin thudik ka hril jok mai ani jacob chu anui hul hak mai ma se anui zat wange ro chu ani hau si lo apoi lo thudik min sila kalom lutuk ma se tu na ri chuan ka tha thei mai bik lawang che keipo hian kalo mangai man to cheni in ka ria ka ti palutuk o zeni tu na ri chuan in then ri lawang kala in pei lo zoi zoya kaltir thei hun che chu kala nei ma na min ngak sam ro I theiang ti ro
a o atang chuan a ril runat na chu mi pa ma ni se a thup thei mol lawani ka nga kang che min the thiam sam ro hetiang hi a thlen ka ring bik lo ka hmangai to lawe mo ka ti a ma se ka lo la hmangai reng ani hi ka ri chuak ve thei sha ma in thiam lo na sa tak chu nei ma ila nakin lama aril nunat na thlen sak ai chuan tuna engkim sil vek hi a thazo ka hriat wang ani jeff po chuan a thu hriat te chu alo be seiruk ang chu ni ma se ataka a hanton meu chuan sheom ative hle mai ma se aban san thei chuang bok si lo ani ni tin zeni chu taxi a ma se a chan let na adon ai ma in chan let lo na chu atam zo ka alo reply ve na sim te chuan atihlim ve tak set ani jeni khonga yin chan voi kha chia min pele ro voi khat ma katina le to ngai lawang che ti chu message sin pathon le a khonga yin top to ro bial pa nei lai ka ni hi eng po thlen se i hne na hian kalau kir thei to lawani min se thiam ro ka ma ngai ve to lo che a chan le na don chuan atinange mai aril ru po ana hle bok ama le ama chu in ngai tu khongai thakin ni e ani nen hi chuan in kop thei kan ni to lawani ani chu ka u na nu mai chau ani kan lo in hmangai to thin po ani mai thei ma se ani chuan ke aya hmangai le du dang anei to jeff in ngai tu har sam ro jeni chuan a hmangai ve to lo che ani chu ti in ka hriat tok lek chuan ka phun sep sepa ka thin thok thut chuan ole ani chuan pasal nei la ti chuan ka ti boi le to ngai lawang che ma se ka hu pha ka hian ni om le to tur ani lo ka mu pha ka i om reng ani chuan thil thalo tak i chunga ka thlen tir pal hlawange ti in message chu ka thon ve le a min chan da tur chu shecha via we ti lo chuan hriat chu ka hu phur le loi thung si typing ti chu alang kal mai eng thu tak niang mo tia ka nga reng lai chuan ole ni ro se ti in min lo changa min chan na chuan ka thin lung hi chem tia vi sok sok ang mai hian ana ka ti tak zet ani zeni po chuan a chan dan chu tha ti lo viu ma se je fane ne ro entika ma anin ko brem ve thei ngai hi aring to lo ani aril runa chu amit tui atla zoi zoi mai a phone chu lek kangin anu chu akola nu ka thian pa karon suwa he ho ve don ania o ole engtik vela nge in lo chua thayang nak tuk le hian kan lo chua kang ticket po kan la vek to ole acha chu i room po kalotify vek to ania ni phat o nu phone kadania ti le phone off chu karwala kan ho chho tur chu phur ve hle maila jefala ka hian ka thin lung put dan hi ka thunun thayang em ti chu ka ngai tu na ti boi tu ber chu ani ti chuan ai zo lampan chuan kan thlok ho ve le ta phot chu ani ya eng boi na nge kan ma chonang ti chu hrelo maila ma lampanin ke kan pen zel mai phot chu ani si a lengpui airport atangin ai zo lam kan pan le chu ka chaw nge mai karil ru ha lutuk wang po ani karing hetiang ema ka chaw hi kala sengai lo kanu min ngen awang chu ni lo se jefa ka thai ngil thei ma chu om bauri hi ka du ani in kan thleng ta kanu le nu tei chu an lo lo nge mai ma se jefa mela thin rim na thik na le aril ru na mel chu ka mu mai hau lo thung chu tianga a om chan chu midang zong a in ke hian ka hre chiang tak zet ani jacob chu ka bial pa ani thu ka soi miau si a reipo ka thut ma chuan jefa chu a chuak ta daya karwak ngal vek hian ka ria kanu chuan tuilumin in bualula in har song song mayang jacob local ro i room tur kalau ko muang che ti le tho chu arwal ngala jacob po chuan engma soilo chuan azui ve mai boka keipo karu ma lu tin kein bual ngala ka har song song mai jeff om dan ka ngai tua chuan ka in chhir le no to tak zet ani ka in bual zo ka va chuak ve chu an ngoi ngal thap mai ma se rei vak lowa chuan jacob
kum thar thleng heta i om ve thei ang chu tiro Jefan Jacob hna chuan atia ka thei ka ring lo Christmas kan man zo vele kan hole ngal mai angai mel tiro jeni ti pa chuan min ron mel khiau mai kum thar thleng om chu kan dua ma se na jonte kan du ve bok nen kan kir le ngal mai atul mel ka lo ti ve bok nen ka chung te ho chu an hril hai hlom kher mai rei vak lo chu ti ho le in kan muta hloma Christmas alo ni a in khom turin biak in lampan chuan kan chuak hawa in khom kan ban chuan je fachu kabula local hnain in belokang soitur kanai ti pa chuan min kai sang nola midang om lo na lai dewa chuan min suaya engthil nge i soidu soithuai thuai ro katingal sok soka ani rual khan ikal don tak tak amo kaldon kabula om hi thlahel ve mi alowem ni thlak lal chan tur kanai hleine o min mangai ve ni lom ni ai ka mangai to lo che Jacob aso ka mangai to ani dot soisu dot ani lo soitur dang inei to lo chuan ka kaldon katia angoi reng ta ka chuan kalson mai katum chu min potlet dor pa in a oma chuan ka va bei thlop mai alung phuri chu ka hre thei alung phurang lutuk ka wang chuan a zam ve na sa ti ka hre thei keipo ka bang bik chuang lo hetianga om le thei hi ka lo suang tu ve reng thin kha ani a ma se in ngei tu harin ka in la sang hal thuaya chutia kalmai katum chu nang hian min lam hangai ti hi ka hria ani ika in dot chu isoi thei ani mai thei ma se imit meng le ichezia hian dot chu asoi ve thei lo chu ani kha atia chan le dan tu reng ka hre to lo athu soi te hi adik ve tlatani chang le to lo chuan ka kalsan ta daya Christmas kan man zo atang po in ni thum aliam le to a kan let le tur ni po anai le hle to a kan let le tur ni alo her chuaka kanin siam mol lai chuan kanu pum chu aron na thuta hospital panpui angai hial mai kan vai chuan hospital lampan chuan kan kala kanu chu doctor te chuan an lo en ngal sok soka aril phir vung hi alo ni a zai ngal angaya wangin in zaine ruma chuan an nor lut ngala keini po chuan kan flight chu kan cancel le ta topa kanu chu thatakin an zai jawa ma se kanu chuan boite khongain lakal ri lo mai ro ati ta klata wang chuan Jacob arwal chuan ka kir ve thei talo ma se kalet ve le wat tur thu chu soin atu ka ho torin a in ruah manzui ve le taboka atu khuwa alo war chuan jefanen Jacob chu airport a kan watha a kan kir le chuan hospital lam kan panzui ngala ma se voi khat ma kanin bemi alo thung huna liam le seta kadu po hospital train a chuak ve le to tlai khat chu thimdon tre phi ani to kamamo thil lei turin kanin bul hnai bera dora chuan kalkatuma ma se je fa chuan min lo kai sangin min lo ti dinga kadu lo chung chu min kai dora mun re lai deu kan thlen chuan nang hian min kal san thei lawang aron ti nga la engwangin nge ka thei lawang kan sal tu chakhan min ti ani lom ni tinge tu na lem ka thei lo thu min sil le tak ti in ka lo chang let ve hlara ma se ka thu soi ve te chuan athin rim na ati zual ni nge turani ka ngonga min rek chung chuan ka ta ini lo chuan tu ta ma ini hi ka phal thei ngai lawang pasal inei ani po in ka ti buai zel thawang che ti in min thla ve le ta sha ma min thla le rual chuan ka ngong chu dom wangin thok kala shoka karil ru chu anange mai tiang mi hi ani kaloring ngai lo sim kamit tui chu hriat lo karin ka bianga alo luang ngia ya zan thim lai ma ni se je fa chuan kamit tui atla ani ti a hre thei ani nge yang kati palani ti pa chuan min ron ku chu atuma ma se ke chuan lo nam sonin min hnai to su ti pa in kal san ta daya je fa chu arui ni ti ka sia keima wanga rui ni ti po ka hailo ma se ka huwa ani
ka hotak zet eng tin nge ama chawa ai ngei tua thei le na takin min siama ama khan voi khat tal po min lo bia chu ni se hetiang hi chu kan ni lo tur ka bit tui chu ka dang zo lo ani ber mai ka dor kal tur po chu kal le ta chuang lawin in lama chuan ka kir le ta zo ka in kalu chuan kanu le nu tei po common room lama chuan an lo thu du na ma se eng ma soi lo chuan room lama kalu san ta daya ti tur ka hriat lem lo awang chuan kamu ta daya kamu chu kalo mu hil tlang ni nge turani nu tei au tur chuan min ti har chiang nge mai ka room atanga ka wa chuak chu midang ho chuan hlo thon mel fe a jefa an lo en chu ka mu a boya tiang thil khatisu thadawin isoi tlang zo kang u patea chuan alo ti ve mek bok pa engma soibel tur kanai to lo eng kim hi a chevek to jeni po in mi padang min nei san to kanun hi engma lo mai ani to nang le ni tei hi u naw lo ni lo ula chuan jeni nen po hian hlim takin kan om thei tur ati chuai rai mai eng tik line nge jefa bul ka wa thlen chu ka shelo khonga in tiang hi tilul su katia kamit tui ve chen hi alo luang chuak ve man zia min mangai to lo thu isoi kha itel lo chuan ka om thei hi ka ring lo ani khonga in min dang lo zok mai ro ni lo min ngai dam ro dot ka sil che ani kha keipo hian kala mangai reng che ani hlau thong zet chuan katia ma se chemte le angong achuk to na chu alala son ta chuang lo ka hria lom ma se engtika ma keini hi kanom dun ve thei don chuang lo ka chaw to lutuk ka mu phak le khoi theya om reng si in inaya tak ngial po ka om thei si lo ka chung te hian engtika ma kanin kop dun hi rem an tingai don chuang lo jeni ke chuan ka tuar ve thei to hlol lo ani min ngai dam jok mai ro she om ka tilutuk hian dam thak lelna min nei tir ve thei to lo ani ati chuai tarai mai tu ma in eng ma kan soi lo jeff chuan a ngong chu a zei thi ta sar mai chu ve le pate chuan to pro in pani chuan lim takin in kop to ro u in si om tilai mel mu reng hi nuang ka ti bi khlei ne min ngai dam ro u kalau ti se om rei ma chewani aron ti chuak ve ta a chu thu ka hria ta ka hlim zia chu ka hlim na hian van atong phahia lin ania karin ni jeff chuan bin lo ku thlopin za po kan sei thei to lo in ngai ema in ku dunin ka mangai lutuk che aron ti sapa keipo in ka mangai che kalau ti ve boka min ron ki zo pa in lim takin kanom ve thei ta ani to ta